I can still feel the way you want me when you hold me. I can still hear the words you whispered when you told me. I can stay right here forever in your arms. And there ain't no way I'm letting you go now. And there ain't no way. And there ain't no how I'll never see that day. Cause I'm keeping you forever and for always. We will be together all of our days. Wanna wake up every morning to your sweet face. Always. In your heart, I can still hear it beat for every time you kiss me. And when we're apart, I know how much you miss me. I can feel your love for me in your Hei, vawiinah ni hlimawm tak mai hun lawmawm Pathianin min hmuh tir a, khawvel pian tir ata la awm ngai lo thil a ni a, a hlimawm em em a ni. A bul zu ngaihtuah chuan lawmna hlir a ni mai a, kei nen te phei chuan helai hmuna inhmel hriat chawp, inhre chawp kan ni a, amarawh chu a minel awm leh thenrual pawl thiam ngainat awm tak mai an ni a, tin vawiin an program hman tur hi a kohhran dang i ti teh mai ang ka tawngkam hman thiam ve danin thenkhat te chuan seven day inkhawmpui an nei a te an ti a, jubilee an hmang dawn a te an ti a, anmahni nupa thil a nia mimal thil i ti teh ang. Amaherawh chu he hun hmang tur hian a then chuan lawmpui an tum viau ami ti tawk te pawh an awm a ni. Amaherawh chu tihpui an tum viau a ni lo. Pathianin mite thinlungah hna a thawk a, hlut duhna thinlung mite thinlungah Pathianin a pe zawk a. Maryland atang te, North Carolina atang te, state dang dang atangin he hun hmang tur hian sum tam tak sengin, hun tam tak sengin an rawn hlutpuina hi ropui ka ti a. Hei hi anmahni fel leh that vang a ni lo. Pathian an ṭihna aṭanga Pathian hnathawh kal zel a ni tih vawiinah hian ka sawi lang duh a ni. A lawmawm em em a ni. Chuvangin hetiang anga hun hlimawm, hun ṭha nei thei tura Pathianin min kaihruai hi lawmawm ka ti a. Anni hi fak an phu ka ti a, fak tlak lo han fak chiam tur hi chu sawi hi a har ṭhin a. Chuvang chuan ka rilrua lo lang kam hnih khat te ka han sawi lang a nih chu. A hmasa berin hei vawiin ni ah hun tha min pe a, hetiang hun hlimawm tak, hun rei tak atanga kan lo beisei leh kan thlir lawk te, Pathianin dam taka min hman tir avang leh kan u leh nau thian tha te, A kan kohhran member puite leh khualkhua kan unaute min rawn tel pui a, hetiang a hlim taka kan hmang hmang thei tura min kaihruaitu kan Pathian hming a hmasain fakin awm rawh se tih kha eh lawmthu kan sawi duh a, tin hei Pu Rema te, Pi Dingpui te, Pu Sangtea te, chhungkua te tichuan hei ka pi Hi ka pu a lo tel thei lo a, vawiinah hian pawi kan ti khawp mai a, mahse ka pi in min rawn tel pui a, ka lawm khawp mai thinlung leh ti tak zetin. Tin hei pastor te nupa pastor rawngbâwl mek leh kohhran enkawl mek tana zin harsat zia chu kan hre theuh awm e. Keini program atan liau liau a hetianga kohhran enkawl mek kalsana Pastor Lalropuia te nupa an rawn kal hi thinlung leh ti tak zetin kan lawm tak meuh meuh a ni. Aman a to khawp mai vawinia kan program hi Pathianin kan chunga i insenso leh hetiang atana hun in hun intha in rawn senso zawng zawngah hian a leh tam takin rul theuh cheu rawh se tih kha kan tawngtaina a ni. Vawiinah mi hei san mai kan lawmthu sawina min tawiawm a, in hun hlu tak min rawn pek avangin Pathian hnenah hmasain lawmthu ka sawi. Lawmthu tam zawk kha chu kan pan a sawi tawh a, ring mai ila ka rawn sawi ve duh chu kan fate atang ka rawn tan anga an hming awmzia hi rawn sawi ka duh a. Lalpek Thara tih hi Pathianin fapa min pe thar a a ti a, a pain Lalpek Thara a phuah a, chuan Lal Engkima hi ka pai laiin Pastor Khamtin Uka hi a han ding nghe nghe se ka duh, mikhual ten an lo hriat loh takin hei hi Kima hming phuah tu a ni a, ka pai lai atang i nau pai hi hming ka nei ka sa dawn a ti a, chuanin ka pai lai khanin hmun hranah khampatah a inpem a, Kima piang kan va hrilh chu hming nau hming sa turin a rawn kal a. A hming sawi rawh ka tia a pian hmain in ti common ang ka duh lo a ti tlat a. Chuanin a hming a sawi duh miah lo a, zan riakin nau hming sa turin a rawn kal a, Lal engkim a a tia, Pathian hi ka engkim a ka engkim a ni, ka silh ka fen ka ei ka in ka nunna min chhandamtu chuvangin Lal engkim a ka sa dawn a tia, a halkha hming tur chu Vanbawih Thawng a tia, ani chuan Thawngte a tia. Chuvangin Kima hian halkha hming a nei a, Vanbawih Thawng a. Chu chu kan fate ka rawn sawi lang lang ve hrim hrim duh a. Pathianin ka ngaihtuah thin a, Pathian hian engvang nge vawiin ni thleng mal min sawm tih hi a lakah tlinna leh felna reng kan nei lo. Amah erawh chu misual te pawh a hmangaih a, malsawmna min pe tih chauh lo hi chu sawi tur ka hre lo a ni. Tin, hei he hun atan hian keini chhung pawh kan buai khawp mai a, sawi lo atan ka ui a, kan nu inchei nalh hi tum khawp mai a, a thawmhnaw hak tur mall hrang hrangah kan kal a, kan hmu zo lo a, outlet ah te kan va hai vel a, kan hmu ta chuang lo a, chuvang chuan ih kan tumna leh he hun atana kan inpekna hi a sang ve a ni tih kha kan sawi lang ve duh a ni. Tin, Pu Mavunga nupui fak kha a han sawi ve hi chu ka chak viau a, mahse ka sawi hun a ni si lo a, remchangah kan la sawi ang chu. Umm. Keini ho pawh hei Pu Fela pawh hian ti fuh chu an ti ve khawp mai a, mahse kan sawi tir lo ang. A lawmawm khawp mai. Pu Mavunga, Pi Manawi te inchhungkuain Chibai kan buk cheu a, in inneih kum kum 25 cham hruai thlengtu Lalpa Pathian hlawm thu awm rawh se. In chawimawi Lalpan chawimawi zel cheu rawh se. Amen. Tawngtai hmain duhsakna thu tawi sawina hun min hawn sak ve a, tawi te han sawi kan tum ang a, Pu Avunga te nen hian 2012 lai Lalpan min rawn hruai thlen khan kan inhre tan a ni a, amaherawh chu kan awm tlang rei lo hle a, 2014 khan helamah min rawn pem san a, kan ngai khawp mai a, Pathian hnenah tawngtaiin kan inhlan ho thin a, min pem san hlim chhawn phei kha chuan member thenkhat ten Pastor van khawngaih thlak ve aw te an tia, ka lunglen khan ring ve a ni. Mahse Pathian in min suih zawm reng a, khaw hrangah awm mah ila kan awm tlang, kan inzui reng, kan thinlung a inzawm reng a ni Pathian hmangaihna leh khawngaihna zarah. Pi Manoui kan ngai hle bawk a, Kohhran program thil tih pawimawh awmin a bik takin ei leh in buatsaih ni hian Pi Manoui ngaihzual thin a, kan nu ah hian a che rang thin a, ei leh in tur hi rawn siam hi Pastor tan a tia min rawn duat em em thin a, Pi Manoui awm tawh lo hnuah hian nu ho kan fiam thin a, Pi Manoui awm lo hriat lutuk in tluk lo kan ti thin a ni. Khati taka Pi Manoui in min lo duat em em thin kha, A hnua ka hriat zel hian in lamah Puma vawng a lo duat em em thin vang kha nih hi ka ring ta. An inring ven in lama tih thin dan kha a rawn ti chhunzawm zel nia ka ngai a. Puma vawnga nen hian nupuite duat kan hlawh dan hi kan in ang hmel hlein ka hria. Eirawngbawl thiam lo ve ve in. Min min sawi thin a, kan thiam lo em pawh niin ka hre bik lo a, a tul hun a lo thlen chuan kan ti ve thei zel tho a nia. An nun kawng chhuk chho an sawi khan a ngaihnawm ka ti a, Pathianin a kaihruaiin a awmpui nasa em em mai a, tin Lalpa malsawm an dawn zawng zawng a, hlu leh ropui ber tia ka sawi duh chu Pathian he ninung kohhran a a hruai lut hi a ni. Hman hman atanga Pathian duh em em an nih Lalpan a hria a, hetiang hian thu takin a kaihruai chhunzawm zel niin a lang a. Anmahni kaihruaitu malsawmtu Lalpa fakin awm nan rawh se. Kum 25 an inneih cham a lo thleng a ni a, lawmawm em em mai a. Hei ka hriat sual loh chuan Tahan lam atang khan kan lo ral hriat thin a, Pala leh Nuzigi te ka hriat sual chuan min lo ngaithiam sel a. Sap ho in kum engzat nge inneih tawh tih an zawh khan Pala lan an inneih kum zat a sawi khan A zawttu sap khan in va peih rei em em ve chung chen chen inneih chu a ti ni awm a ni. A dik em aw ka hre lo a. Kum 25 chu thenkhat tan chuan a rei viau mai thei ni tiro. Mahse kan Pathian thu atang erawh chuan chatuan tur a ni a, inthen a thiang lo tawp mai a. Pathian vawini thleng mai a rawn bawl thei a, an chhungkua a siam hi lawmawm ka ti a. Pathian an duhna lantir zelin tunah pawh pek a, hetiang hian hma a rawn la chho a, Kohhran ten kan thlir thup a ni. Pek a lo puitlin chhoh zel dan tur, Lalpan a kaihhruai dan tur hi a tan kan tawngtai zel dawn nia, an unau tan. Nupa hi a in an lo thei em em dawn a. Maryland ah khian khi kan upa te zingah Pu Roa te khi upa pawl an ni ve tawh a, ka hriat sual lo chuan kum 87 riat riat vel ni tawh a, sawmkua hnaih tawh khawp mai a. Kohhran ho hnenah hian a sawi thin chu vawi khat mah thinrimin kan la inhau ngai lo a ti a ni. An entawn tlak ka ti em em mai a, Kawl thufingah Nene Meya Sianel Goa an ti a. Lei leh ha inseh chang a awm thin. Lei leh ha chu lei han seh bap bap chang a awm thin angin nupa pawh inhauh chang te a awm thin an lo ti a. Chu chu a dik a ni, nupa tam takin kan pal tlangin ka ring a, mahse chung chu inhmangaih loh vang a ni chuang lo. Vawiin thleng an nupa Lalpan a hruai hi kan lawmpui theuh a ni. Nung ber tan kan sawi duh chu kha Puma vang pawh a rawn sawi lang tawh a, kan thian tak Puma lah kha khatia han thih mai khan an nu Pi Hmingtei khan tiang hian a sawi a, In hau reng reng suh aw a ti a ni. Nupa in hau reng reng suh u tiin nupa hi in hmangaih em em tur kan lo ni a, kan dam chhung ni te a tawi si a. Inngaihzawn te hi reh tur a lo ni lo a ni tilo. Inngaihzawn hi inneih hnuah pawh nupa kan nih hnuah pawh inngaihzawn reng a tul a nia. Kan ngaihzawn loh chu a hmangaih theih si lo a, chuvangin kan nu kan nupuite hmangaih thei tur chuan kan ngaihzawn a tul a, kan pasalte hmangaih thei tur chuan kan ngaihzawn a tul a ni. Hmangaih thu te kan inhrilh fo a tul a ni tih kha tlemte kan sawi duh ni mai sela, Pathian lehkha thu hmun hnih a chhiarin tawngtaina kan hmang dawn nia. Zawlnei Samuel lehkhabu pakhatna bung hnih chang 30 ah hian, Mi chawimawi apiang te chu ka chawimawi anga, mi musit apiang te chu ka ngaihnep an ni dawn si a. Mi chawimawi apiang te chu ka chawimawi ang. Psalm number 50 chang 23 ah, Tu pawh lawmthusawi inthawina hlan apiang chuan mi chawimawi thin. A thu Lalpan malsawm rawh se. Pathian chuan amah chawimawitu apiangte chawimawi turin min tiam a, vawiin he program hi mihring ropuina tur leh mihring mawina tur ni lovin Lalpa chawimawina tura buatsaih a nih avangin Lalpa Pathian chuan a thutiam ang ngeiin amah chawimawitu nupa tua Pu Mavung leh Pi Manawi te an chhungkuahin chawimawi chhunzawm zel rawh se. Amen. Le vawiinah hun hlimawm leh hun lawmawm tak mai kan hmang a, thusawi tawi hun ka hmang thei leh ka chang hi ka lawm khawp mai a. Vawiin niah hian kan thian Mavunga leh Manawi te a inneih kum 25 na hun Pathianin dam taka hruai thleng hi Kan thian zaho hmingin kan lawmpui tak zet cheu ni tih kha kan sawi duh ni sela. Chutih rual chuan a Indiana hian keini thian ho hi pathum kan awm a, pa rual kan ni a. Thil mawi hnai tak han tih pawh kan duh ve viau a, hetiang ang anniversary meuh mai han lawm nan chuan a bawng la te hi rawn kai ila kan ti a. Amaherawh chu pa rual in a na na chu le Temin an van duai deuh pawh a ni maithei. A hming tein ar la kan rawn pawm ve hram a ni. Chute chu kan lawmpuina kan present theih ni ve sela. Awle, Mavunga te nen hian kum khaw khat mai kan ni lova, thler khat tak tak kan ni a, in auh phak leka inthenawm kan ni. Nachinah khan Thu tam tak a sawi tawh a, Rairah te veng tih kan ni a, keini saw Miohlah khuaah chuan veng lar tak mai kan ni a, Rairah te veng tih tawh chuan ah thenkhat phei chuan kawl do veng te min tia, kan thlang lawk hi kawl ho awmna a ni tawh mai a, chutiang chuan naupang te atangin ah chawtlang ken hun lai vel atanga lo inkawm tawh kha kan ni a. Pathian zarah vawiin nia hei nupa a in a insiamna anniversary mai ni lovin Pathian zarah an kut kawih ah Lalpan mal a sawm a, hetianga chhungkaw ropui tak mai leh hlawhtling tak mai an ni te hi he lampang thleng hian han sawi kai ka duh a, ka lawmpui em em mai a, thinlung takin vawiin nia hian ka lawmpui thu kan sawi chhuak duh a. Malaysia ah an kal a, keini hi Sanghnih leh Pakua ah khan Malaysia kan kal ve a. Malaysia kan kal hma hian Myohlah khua ka tlawh chho va, chutah chuan ka nu Kungi, mah Kunga nu hi Pi Than Kungi a ni a, hi tar chak lo takin min la dampui a, a thusawi chu vawiin hian an sawi lan kher ka duh a. Tar chak lo tak mai ni tawh chungin ka fate ho hian mi hi in kal bosan reng mai min ti a. Chutiang chuan Malaysia ka kal dawn hian a rilru puak chhuak kha rawn sawi a, vawiin ni hian rawn sawi lan hram kan duh na chhan chu nachina kan ngaihthlak tawh ang khan mual min lian san tawh a, amaherawhchu vawiin nia kan unaupa ka thianpa Chhungkua Lalpan hetiang tak maia a chawi mawi chho hi han hmu ve sela a lawm awm mang e aw tih te ka rilru ah ka ngaihtuah mai mai a, ka rilru a vak thui viau mai a, kan pawh ni sela ka lam phang chu ni te duh tawk ta ila kum tam tak hma bak an la nei a ni. Heng hunah zawng zawng te pawh hian Lalpan vengin kai hruai zel sela kum tam tak inneih champha te Jubilee chi hrang hrang te pawh lo lawm leh zel turin Lalpan damna leh hriselna in kai hruai zel rawh se tih kha duhsakna Pathian hmingin ka lawm ka hlan a ni e, ka lawm e.